Hello, vai padin siam ang uo. Hei ti hian kutiang ang khwa kan siam don ya. Heng hi ka man rua tur te an ni a. Chuan amal te in kalau siam vel don ani. Chuan vok sarep pakhat ka mga atihlang anya mo hei hi. Chuanin atihlang hi ti hian indu ang sai sin kha chu in lo eng lo mai anga in lo chan mai anga ate deuh hle ka in chan hi chuanin vai paden siam nan khan a min ma bi a min thadu ani chu a len deuh hle ka chuan sa na hi chu lo min har deuh ta a chuan ti hian mau tuai ka man tur kha ka duang size che in ka zai ta a chuan alu ka tel le a alu hi chu atui ti hang tu le atui ti tak tu ang kha ania chuan alu hi pum ni ka manga mau tuai kha pali ka manga alu pum ni chuan purun var kha arim ti tui tu atan ka ti le a chuan purun sen kha ka tel le boka tian marchapui sen marchapui tai hi arong ti moi em tu le ti thak tu atan ania hei hi ba khor ania hei hi bin ani le a heng hi kachan veka kha so thing kha ania so thing le chi le ajino ka tela chuan ngapi paste ang kha dora anzor ang kha tlem kha chu a adu tam dewin intel tamanga adu tam lovin intel tam lawanga chuan bela hian tui achim changin kati a chuanin ti hian min dewin ka chin phuya minem te kha fian khan kan han ti vela alu ke thei to nu khan alo min ta a ti hian rot fungin karot chip veka ti khan ui moi zia le e chak zia khu chuan ti khan indu ang to ka chip khan in tianga khutiang ang tui khu ka du tok chia ke chu a ai kang te pon in ti don ya o indu chuan a tui lutuk lo siam ve nge ra u